insulin man atlom to donem insulin hi Thisen thlum zun thlum na nei mi then khatina an momo em damdoi chikhat ania aming hi chu kan hmel hriat deuh vek to ome mishing pumpui kyanga hian pancreas tia kau pumpui bo kan ti mai pancreas hi pum chunga organ ani kan ei tur te chu taksa sel te ta na fuela chantir na konga hun poimo tak achangani pancreas hian na poimo tak pahni aneya chung te chu exocrine function ania chuan cho ei konga atran puya endocrine function ani boka Thisen sugar ati dang lambok he pumpui bo hi insulin siam chuak tu khol ania Thisen thlum zun thlum na nei mi then khatte a chuan an pumpui bo in insulin asiam thei to lo wangin emo an timura insulinin an na tho tur a tho thei to lo wangin emo Thisen thlum na kiam thei lovin an oma insulin in thun hi an momo em thin ani mithiamten damdoyata na insulin an siam chuan nan hian recombinant DNA technology hi an hmang bika he recombinant DNA technology hmang hian bacteria chikhat E. coli emo yeast cells emo a insulin gene chu thunlutin insulin chuak thei turin an siama chung bacteria ani lole yeast cells ten insulin anron ti chua chu mithiamten lakhom le in damdoya man thei turin an siam thin ani tunlaya mithiam te chuan insulin tam tak siam chua thei dan an dap meka chuta chuan bong pui atanga insulin siam chua hi an thil bei sei em pakhat ani mithiam te chuan mishing DNA insulin ti chua na na thok thin chu bong nova lo chang tur bong embryo a da lutin chu bong naute DNA chu anti danglam saka ti chuan bong lo piang thar hnute atang chuan insulin tel hnute tui alo chuak thei ta ani bong hnute kara insulin chu la chuakin insulin damdoi man theya an siam le thei bok ani hetianga anute atanga insulin ti chuak thei bong pui mithiamten an siam thei to avangin tun hnuwa chuan bacteria emo yeast cells emo atanga insulin siam chua ain bong hnute atanga insulin siam chua hi kanin nga na ani lowang ti asoi thei talawani bacteria emo yeast cells emo atanga insulin siam chua ain bong atanga insulin siam chua chu aman po atlom jok dona achan chu voi khat bong hnute sora hian insulin tam tak a chua thei don wangani mithiam te chuan zirchian na an nei zela engtika emo chuan bong hmanga insulin siam chua hi kanin nga na alani nge yanga Thisen thlum zun thlum na vei mi tam tak tan insulin lei a ol to ang ti hi mithiamten an bei sei ani tlat ani